Tunah hian PC Lalthangmawia kan sawm anga ani hi Mizo Literature zirlai niin Mizo Department, Mizoram University zirlai a ni. PC Lalthangmawia i lo sawm ang u. I ka poetry rawn chhiar tur hi lungmawl lunglawmna tih a ni. Neih thinglung khawn tur tha ka nei lova, ka nei chhun thinlung erawh ka vai lung hlan che aw. Mahse nat hi ka bat a ni bik lova, tiamtu hi min hliam fo suh aw. I hlim thla ringawt pawh hlimpui em em tu, nang ngaih avanga na ngaihna tu che, kei lungmawl lunglawmna hi a ho vei nen. Biahthu lah chu min hlan duh der si lo va, i duhawmna hnam tur te chu ka hnuk chah tu tur duhawm a lo ni dawn a ni tih hriat chhuah a, kei hi mi a ka lo ni tih ka hriat chhuah meuh chuan nang chu mi ta i lo ni tawh si. I tan kulh bing ka sa a, mahse i tel ve lohna run chu khawharna ten an run a, In ram aia riang a daidanna chu lunglenna mai a lo ni ta si. Kei lungmawl lungdawmna hi a hoh vei nen. Tichuan he pindan khawhar atang hian khawnvar khawhar halin khawvar ka nghak ta ngawt dawn a nih hi tiin khuanu ruat ni lo tura khuanu min lo ruatna hringnun hi ka kulpui a ni e, ka lawm e.